Thiar lo diary ziak tu hlu te pachuaw atuk zinga chuan builukin ka thawa chu ei chak na po ka nei lo ka thil ti engma tui lawa nuparin chu ei turin mirong ko lang langa pangai taka ka omangai si I theilo chuan ei lo mai ro kanu in ronga bol ve thawa ma felin min khongai lutuk chuan alo ti a angai lo kama chanjel thawa ngai lom tuna changa kalo in zirlok lo chuan anin nei nia phei chuan a boy ber tur ka ni don sia kalo ti a min khongai na mit meng chu ka hailo ma se chaklo taka ka omrem lo nen peilo tak chuan tho chuakin ma felu chu kongka lo hol kal mai turin ka ti a ka mai te phi fain phur lo le tha tho lo ze chuan ka chuk thlat nak naka anin chu in seru chunin kaluta nupari lo ri hlut Jordan chuan a rem ti to thule anin neina po haute in a ti tur thute kailama chung khate nena choluyan kil ho tur thute chu a soizui luama kalo nui lui sak ringot athuchima ivanom lo melve email te kha dang fekania nupari chuan uluk zatamin en chung hian ati a chutia ti lai chuan Jordan po por chaphian aruma tang chuan a ron chuaka kalo mel zok ringot nia ka khwa sikdewa ma se na chongna te ka eya ka zia to e kalo ti chuan idam lo hlawangi o itelo chuan engma kan ti theidon si lo nai nei chuan soi she lo la mania rial zia po hi ngai lo lo rek thazia to la tha ang ipamoe hian angai to theiro pui chi sia ati zui luama tuk in kanu pari mod zet chu a thangei mai ngai to ka ngai hleinem puitling kan ni ve to a kalo ti chuan meichia hi chu ngai to in na bi kalom atile a cho ei siampui moi mol pa chuan kalo nui top engtin nge hetiang ta kamin mangai tu te hi katina theite lulang an thutluk na chu engpo ni se kalo a men dek dek mai lo chuan ti thei ka nei heklo tuk tran chu kan han e ho dial diala in nei chungchang thu hlir a rinon tluk tluk reng mai ka chungril na lutuk chuan chopo min ei tir hlei theilo Jordan ero ala tong mia lawa ngoi rangin cho chu akil moi ve top ni in ka sha Nancy chu inge an ei chak te naim nupari na ti chuan Jordan chu kalo en ve kara ka shelo ti muk pain a kham zui ta dei ka en zui tlok tlok ringot ke po chu reilo te a ka kham zui ve da ya nupari chuan zui turin min mit mai zewa she tak chung chuan arum lam chu ka vapana min hnung chonjong hian lo dingin in thlang lam tuk vera chuan alo dak vo vo mai I hlim pha em alo ti chuan mani ti swala mo phur na po langam lo ho hi ke chuan ka ho tak zatani kalo ti a ka ti swani lo ta se ti in arun hoile ta ka thin lung chuan angai dam feka ka sha sin ti swalta po ni se dem thei ka ni lo ja po ken sha chu wang tak chuan ani kal lo lo se ka ti dot mangin nung turin min duem ni atile to ka chan chau ja hi min sha thiam puila ke chu min mo pu lo sham te ti in a khongai na ka ngen ta to pa ka oki po asang thei to lo ani chuan min ringam ta che kanu le kapa engkim ka shil mai don lom min ringam thlot lawani kha aron ti le to engchungai soya kalau ti chuan zalo zithian anui hul haka ishelo tak tak nge ishelo der jok ka du ber chui ni ti hi haider tum su okisang lekle karon ti pa in miron pan hnaya thibram hian min enkar mai an sianga sin trung zoiro lau thong tak chuan kalau ti a she pha se enge poina a airing chuan ron ti kalau ip choi thei ka ti swalni mya lawa mo phorna kala ka ngaya ka hlimiring amo ti pa in a thinrim in shi khak du chuan a phone chu a pai zui chhuaya chuta nupari le pamoyan ron tlan luta enge ni chunga hen chuana iti swal chu itwar turani dulawengang mala ifa fasha hi karem tilo karong bol na min zui lo po kangai thiam zel che a ma se I dan hi chu adik lawani pamoya chuan okisang mya lo hian lo ti a oki san lo wang chuan a hlo omna ne pha chuang lo apa chu tong kam khat mai na chang lawa ma se alulul mel ro angai reng tho kan chuak ta dia ka pamoya in thiam le lo chuan alu chunga kut nga chuan a tong trai ta zoka kan buai noya wangin school po ka tlai pha vek nileng chuan ka thil ti engma tui hlol lo
tlai lama chuan nupari le pamoya chu chuan ngai wangin eirong ka bol saka in neina thil buai pui turin an chuak ani ome ani po chu ngoi ringin ka eirong bolna bula chuan alo om ve renga ka chete chu ka lai tur reng le ngal I phone chu a chevekalo ka ti chuan alo bu ngawa thin chiat pon bungrua a hi chuan tron lo turania ka ti chuan min en kur ringot ka deiri chu min pele to la ka han ti a ai ka ta nei ziania ka ta lom alo ti de mak nia I zaklo lutuk o keima zia lew lewania itana ka zia po ni se ka ta thawlom ka lo ti chuan ka sharing tur che min hnut chia ngai mai ro alo ti maya ka ngoi zui dai ka bai siam chu ka chok zui mol mola chuta ka kuta chuan a ron buana tlangte a ron ti thop sata a mel chu uluk zatin ka lo en thung tlan bo dei myang tu ma min shat lo na tura mel shat om lo na hmuna kal dei la ta chuan kan pahnih chawin om da yang myang ka thei to pin hna ka thokanga hausak thor na tur ka thok chuak lawani poin ril tramin kom tir ngai lawang che ka kya ngai om chung chuan engpo ka ti thayang pathian po khian mindem ka ring lo thuk zet hian han ti a kalo ngai tha uluk viau amit menga be se na sang tak lo lang chuan mintina tak zetani somna ka don to zonga somna du umberal ni nge yang chutiang a thak lutuk inu le pa hi engtin ngen omang chuan kanu kalsanin khoya ma ka kal du lo mel tak chuan ka lo ti hlak laka chu kan ta na ruat jok po lo ni thesin aron ti le chuan ka chang thei to lo ka thinlung hi tuna hian ke som me ka sin ti in a om zon chu min khoi tira alung phudap dap chungai tha in hi kata na khwanu ruat ani vui thei ka ni lawa phun noi thei ka ni heklo pom thiam zir mai hi kan nat lo dan turani khor dar chuan ka lo ti a thoka la hal enge mo soituma a an zaw lai chuan ma feli ron lut hlola kanom dan chu kan lo in siam rem zui fata miron pan hnain ipurwa ta lo kala ilawom silawa ron ti chuan man mo takin kanin lama kan chauduna kapurwa te hi kapute unaw jinga no pang berani a kanu pate ani ti na ni chu kanu ne ne ro anin rual thuak thung kapin en chuan kan chin te chu min zota kapu hian a unaw te hi alo tlo po lutuk lawa kapu te chu aizol veng pakhata inlian tak nein nuam sa takin anom ti ro ka she thung kapu te chuan min khonga in anin lama omri tur chuan min somna sa hle a kadu lo viau na in mania omreng chi ani lo ti ro ka sha naktuk lama min ron shwai tur thu so in an hole thoya kanu po an lo tlo ziani ome kanu eng ti ka nge ron chu ang ti sha ta ni buk si lo baka ka hun ton zong ta nen chuan ombo de chu pui ka ti shan lo nupari le pamoy an lo ho chuan zanre elai chuan ka soi chuaka nupari chuan alo phal lo na samai ma se in nei na ka man tur thu soi chuan kanin thlem lung oi tangi nge a zanlama chuan a top nan ti in ma felinen chuan ria dun kan tuma Jordan po om ve tlat mai anu dewa ma feli chu abial pa nen mundanga kalin min thla falta da ya soitur kan vashelo dun tak tlangte milo hak tal theingem kamo phurna ka hlen nuwa inena lole taila tuma dang nei lawin milo hak char theingem no pangchia zeta ron ti chuan kalo nui lui saka ava fer om lo ve nangin chung kwai dinanga kemal taka om bik turin mindu ti na ni mo kalo ti chuan chung kwa din pui turin ka nei don hleinem mi pa taka kamo phurna hlen tura min ti wang chawin lom ka nei don kum khat chau tal lo tuar shamla ngen gol za thian ron ti a thengai lo tur lo nga a be se na be don thak nei hi min sim tir thei don lo nei hi room pon lama chuan thu donin zan thiang re tak noya mahun thlir ngam lo pahni chu reruna wangin kan thungoi don kara in hnai thei si lo in hla thei si lo wa hi a she om tak zetani keima chau kani lai khan engkim kha lo zia zo kani hi kati areruna le thinrimna ka beng dai fo ngai hian minti chaw tak zetani ka kuta chuan a ron wan le wangwanga a thla phal lo ni berin ka sha a hum het em le ngal a be dong mel ngui rial chu kalo en ve kara thil tam taka ngai to ti ka sha a soi chuak thiam lo ani ka ring heti hian khoweli lo top thut se a ron ti chuak deuh hlola ka chang lo ka khongai bok si kanui ringota
kol kila khopui ron ridur dura kol phel chu ka en reng ruwa su le don ani mo ti in ti ti dang vor chu ka han tuma chuta ka kuta chuan ruwa mi ron tlafap mai thli ron thonghal vuk vuka ludeila thli tle don anyang ka ti chuan a ron tho ve vut ka ruma chuan kan thungoi dun le kara horo hei ruwa sur tam tak tak ma in ati chuan miron en wangwanga riak ve taila poi ti viawangem aron ti chuan angai teulo kalo ti hluaya anui zui hak ma filipola ron thlen lo hi baka alama e mayat ati du lek chau sana ke en chu ala tlai silo bokati in kahnial du tabik lo ruwa chu asur tange ya tukver atang chuan ka thlir renga kahnung lama tanga mirong kwa tu wang chuan thok po ka tha thangam le talo kavan hu phur tak em aron ti le ta a ka ngoi renga ka chang thailo ka mit tui po aron tling le pam to kahnung lama tang chuan min kwa ta wangwang renga chu po chu ka ta na tok lu tuk ti in ka in hnema kalungai na le kanat na te hi khwanu hian min shat pui ve ni in ka sha khopui ri dur dur te chu ka ngai to na angmai ani van te khian min shat puin ruwa hiala sur tir ni mai in ka sha Jordan oloi lek lek chuan ka ti a ache deuh shut ruwa sura piang hian milo shi chuak shin ro o ka han ti ringota ai sha chho turin ka thei hil don hlei nem che engtiklai po in ka ngai to reng don che lom aron ti a mit tui tling kiau chuan kalo nui hak alam chu min hoi tirin kan hanin kwa wangwanga min kha phal to lo ang shimin min la kwa nget em zui le ngal ni ni liam le meu chuan ke po aizol lama turin ka inram mana ma felin minin siam pui bok kalbo turin min du bok si kanin ngai bok si level chu shom kan van ti don tak ma se kanala mel mu rang chu shoma ti ve tho bok nen tluang ani nei nia poron pheimia so a han ti le ringota kalo nui hak ringot Jordan poron chhovia ka bek te chu motora chon ngoi reng hian mi lo hlan saka tukin atang khan tu ma nan la betong zo lo ani ome nupari le pamoya poin mi lo tha a kapute an motora mi lo ngak ran bok kan ngai don che sia o nupari chon lo ti wongwonga zalo zatin kalo nui sak ringot Jordan chu enin kanui saka kakalange lawin enkol thawula inei nia karon nal ngotang ti in ka han fiam hloma tu nui ma chu azameu lo motora chuan she zatin kaluta Jordan a omna lam ka en le chu khodang hoi lek lo hiam mi lo en tlok mai amit menga tang chuan soidu tam tak anei ti ka sha reipo en zui ngam lawin kalang pute kati zoi sapa motor chu tinungin kan tlan chuak ta ngala kamitui ron nam zui sok pute mu lo hlan chuan ka hru zawa pon lam chu hoi chuakin kamai mi ching zui wangwanga tuemo kan hmangai tak tak ani chuan nga kan zirangai voina kan ta tur ni lo kha nakina chuan kan ta lo ni thei to mai thei sin ti chu karil ruaron langa ma se chu in nga na ne ro ka hmang thei chuang lo ti po ka in sha kapute in kan thleng chu min lo lom hlom khop maya kapute ate chuan fanu pakhatan neya annu chu rai le me ka ni ome ka tur chu an lom ziaten soinak nak hloma room shan min pe thlap bok kalunga le ngal he a kan khwa kan in ka chante school te thleng chuan engkim chu mi thla aron lang ngala ka soifia thiam phak ba khian kalung chu leng wong mai ni thum ko nu thleng chuan ka tong tam lowin ka pi le ka pu te po chu ka kom tlang nel thei me ulo min du atin nuam lo ka tin hlau em renga keila ka chung rila hliam lan ti rem silo wangin kami zia ka hlau veka choka e theilawa kamu hil thei heklo kasim card ka thlaka ma filinen chau kanim be thei engkim kal san tak tak ka du to ni malampan ka du to a karil ru chuan ruam man na tam tak siam ve thin maila he thin lung hliam ber hian engma min thei hil tir thei tak tak lo ni liam zela ani nei ni chu a hnai tial ti po ka sha ka kal nge ngai si korte chu ka han thui tir ve takna po thler le vek mai te chu ka chak rum ani ni re lote ko chung khan ka cherin ka doldang chak ema choka e theilo le ka mu tha theilo ber chu ni zanin kai phei chu ka khwa ron sik hlo a ka pi chuan minom pui deuh chot ringa kain thla sung ngei mai
mami engi motal ela ti du nang myang kapi na ti chuan bong nu te le chang ka khuma ron da chula in ke eya lemero har kher mai tra vak mai ka du'a tra hla cham tur ber po chu ka she to lo tui ti lo chunga ka ela chu min lo en kara engin nge tina chele ti ka lo ngai to a i om dan hi lungleng sakya mai chu ni lo ti ro aron ti chuan ka thil ei chu to bre re in thok kala hala chan mai dan tur po ka thiam lo ka tra chuak ut ringa mani in khongai na hli ring ka khatani ber shemmun angmai na ni tui mokal tir ngai si thei si lo a chan chu thleng ngai lo tur thin lungin alo nga reng wang ani soidon po ni la engtin nge ka soyang engtin nge bul ka chanang ngoya ka chole tangota chutiang om reng chu ka du da na ni bik lo katum to ta sa kapal tlang thei em mangti in chu zan chu ka mang ral le ta a dar kar li don ka mu ve e tlemin ka tak sa chawlu tukpo azia deu pite nyen chuan bazara te kal dunin chutia mi puizi hut kara kom chu nuami ro ka tilau kher mai in lama kan le de chu ka khwaron sigle ta ser sera ka umda na tang chuan lo shi thiamin mu ha dam tur chuan min ti a nyal po nyal te lo chuan ka mu le thlop ma se rei po mu lawin na chok na te ka eya rei lawa ka zia ve le mai tuk dang ang lo takin cho te po ka kil ve to a ka ngoi reng to big lo ka pu te chuan min leina tin min ngai to em renga mangai na ne na min enkol tu na te kya nga chuan alo ha dam thlak mange chung ko in ngai le hlim thei ta kan ni a fiam thu tho in tuk thuan elai te chuan kan han nui ho le dar dara kain thla shun na le kami khwal du na te po chu azia deu to chumi ni leng chuan in ngai to ngut reng te tra mai te mani in khongai na te tel lo chuan hun ka mang liam ve a kariru na nai ro ka the ngil ani hau lo na reng chung le shereng chung po adam chwa ka zir mai chawani engti kai mo chuan kanat na te hian min la kyan san vek ka be se thei ngil ni ka nei ngai don lo ti ro ka chiang ma se engti kai mo chuan malam kala pan san ve hi ka ring tlatani zanria kan eilai chuan ka pu chuan pastor te kha mi ron bena sa khop maya in nei na mang tura kali du chuan soila hei iputia te po hian an shwai thei reng chenia aron ti a ka chobar lai ka top re ya kalchu ka du lom in rem ti chuan kalau ti sapa nilo ka du lo tlan chhe san ka du a ani nei don ti shat phak lo na hmuna ka kal du jok ma se karil ruai ro ti lan na chi ruala ni lo ka kal ve dunia pite chuan alo ti ngala an ri zui hlut zanre e khama chuan thleng te chu ka sil chok ve thei to a ka ti ve bor to pite hi felin atong du a abula chuan angoi reng thei lo ti vora thiam si outwang te pona khwani champai na ngak chea boite lo lu chuan a ron ti a makti zatin kan lo en thap tu ka champa mo ishe swala ni lo mo boite ka ti chuan ka belok du ati chea ati le maya tu tak chu nyang mo ti ru in kapu te mit mei veng thong tak chuan ka handak chhuaka kapu te in hitle mina sang dewa an ko thi zaw ve deuh ni ma se step palinga vel chu chukhlak phota ngai ni ka zu hoi thla chu mi pakhat kordum ha bike ngeng hian lo dinga a thim deuh ba ka a kun de wangin a mele ro ka mu thei lo ma se choplet chilin hlo thona le phurna chuan mi ron tuam ngal ut mai tungeya kapina ron ti chuan ka har chuak zok kan khwa mi ni don khu ka zubelo ka nge ti in chuan lam ka siam zunga enge chan ka shelo ka chung te chuan an mu ka hlaulu tuk ringot kong ka pui chu kharin muang chang chuang ka chhuaka ka hnai zela kalung phu chu rang tial mai chuta ka pen thom chu sha in ron hoi chhuaka ka reile ka hloruk ange in Jordan nge lo ni min hu vele chuan kalam hoina ron ding mar ata anui sak jumper lukhum omdum hi a ha a asamla chu abuk chap le ngal a khabe multe chu amit mengero alanal reng mai ivan cherve oki nyam lek hian ron ti a nia kadam lo ve dewa tingi runkal ka hanti chhun zom zata thokla halin a bike chu ngeng le nia zanzana amak tro ti in athil ti chu a thlak ti mel zet hian anui lui haka uluk tak chuang kalo en thung
ron kal turi ni lo sin ka ti chuan mi ron ena katumalom ma se ka chhung rila nor tu hi na ema kalokal tu pani hi ati a naktuk mai anu pui nei turi ni a heta tur hi ni lo sin nangle ke chu thian chau kan ni abak chu thei hil tu mang ka ti chuan min en wangwanga ana ti hai rual ani lo ka thu soi chu ka in chhir le lek lek mai thei hil dan tur che ka ngai to me ka ni iril ru ti na me lawa thei hil dan tur che ka ngai to me ka ni hi aron ti ta ka chuan chan ngai na ka shelo ka mitui ron nam chiam chiama atlak lo nan ka in sum na sa hle mitui dan nan hian thasui po lo ngai til ti ka she ve cha kapi cho mi ron mu in leng lu turin a som nui ta tlata ani chu a sha to wangin an lo be thakher mai ma se nak tu ka nu pui nei tur ni si helai thleng min hu tura runkal chu makan ti ti ka hailo ma se chuan lam tur mai ka sha lo wangin ka ngoi ta zo ka ni baka ka chung te laka hian dot soi ka du lawa min zo dot te ni lo chuan kanin kar buai noi hi soiro ka tum shan lo ka chung te hi mi an ni lawa minin thiar fil him san thoi bok thingpui in zo chuan akal na turte ala hlat tham ma wangin kal le mai tur chuan a in ruam mana min thla don lawem ni ngin ngol taka ron ti chuan rang takin ka tho thuaya a bike da na thleng chuan ka zui nak nak ron ding datin van lam hoi chuan thoka han la hala a thok lak dan chu adana dang ta riau mai a chilem zonga shok bok kal chhoral chu uluk takin kalo en kyawa klangte tuna heng khovela mi vandwai ber kani aron ti zoi sapa miron en chu amitalo senra mai kamitui ka dang zau le talo atop nan voi khat chau ka kwa thei chengim aron ti chuang kalo bu ngau ngawa chuta nge zeta mirong kwa in a thodeu shoka Jordan ka ti zoi sap amitui tlati ka sha nem le tur chuang ko umlo hezan aya lungai thak hi a umle to po ka ring lo kadu ai sam ve zulung rwal te alen dun chawania sin ma se chu chu katan chuan vanara angani ani chu katan chuan arsi angmai hi ni ke mishing leimi tan ban phak ni heksu min kwa na chu thla in min en to lo chuan bai ka chuan alon kai ngala ati nung hal vut vut mai shil hai ru ang ring tak chuan kalo en kara email ka mu chuan ka kalsan thei don lo che a engma soi su o lim takin omla nangma mangai tu tong nge yang che ti in atlan chuak ngala thom re duk chu kangai thlawang wanga leya chuan ka tlu zoi nok mai ka mangai chu liam ta ka mitui chuan adang zo to silo lim se ka du'a ka hlim na ber kha ma se ka telawa a hlim tur chuan min vatina si em ka khovel chu thia vek ni mai hian ka sha ka wahan ke som chiang te lul em lalpa kampangai sin ti in kaphun chuak sapa chuta kongkha ronin hongin kapi chu ron tlan chuaka boite kavan leina tak che em ti in miron kwa min cha pui lo chawani ber mai hemizan hian zan khwa in kamulo katlai war ta thaka kadai ria chuan ka jak le ta chau mai ma se hi ka sha ke ro zong le mi du ai sam chawa si ar moi ber nei tu kha ti chuan a hnu ka kharta a engkim hian to phuna neya khovel meu pon to phuna nei ni chuan ama wanga kana te po hian to phun damni la nei ve nge yang ka hmangai na wanga ka in pumpek na hi khwanu hian min sha pui chung chuan ka twar thlon lawang ti hi ka ring tlat bok kalo maila poilo nen kalidu kherani kapi chuan miron ena kapi le kapu nen Jordan anu pui nei na chuan kan kalme kani min veng thong ti ka sha ka mu ve ngei du nakina ka in chhir lo nan kalauti a ka taksa chawin ka mu thalo bok nen ka mite chu abui luk mai ka khwala chu alo sik ve ser ser le ngala na chok na nen ka be se na top ni tur chu thla liam ve ngei ka du tlatani kan thing chu min lo tam lu tok lo ka ke tharon zoya ka kal thelo lek lek zel ma se ka inti chaklui sham shama ma felin miron mu chu soitura hai cham ve ngang ni turani ka bana chuan ron vuan chot ringota ka tha e kalauti zawa local lo top la thazok turania alauti chuai raya kalau nui lui sak ringot biak in tlar hlung ber duta chuan thu in
alaya Jordana kot suit nen lo thungoi reng ka hmu chuan ka thin zon hi aron na vung mai tra chuak ru tak chuan kanui lui saka chuta monu lo lu vele chuan kan lo ding thapa amoi kher mai adul po alang ve to reru na tak chuan ke en wangwanga ma feli kut chu ka hum na dewanyang alo chen ru sak chu ka wa mu thei Jordan chuan min la hmu ve lo ani nge yang ka coloring lo te po ni ma na ti in reru dang dei chu ka lo pule mana in nei na thutia man cham lai chuan a chol le dat chin har sa ti ka hailo chu chuan min tin a zwala ka mi tui ron tling pam chu ka khap let fak ringot in nei na hun ser chu zauta a ma se ka chungrila ka na nei ro azwal tel tela ka khwa ron sikle to Jordan anu le pateru ma chuan min mutirin min ngai to hlom ngang mai kamuanga ka jamai tur tho chu soin min chwa san tur chuan ka ti hloma ka ko chung tot up chuan kalwak te thleng chuan a ron ti chhuak ut mai muthil tuma ka mai mi chin wangwang lai chuan tur mo hi ka mai zona chuan a ron tholum hal ti ka she thei kadam doi ein min hne dewa wangin ka meng tha thei der lo ka hmangai che sin tiri chuan min ti har zoka ka meng chiang ta hle mai tuma phei chu ka hmulo kamumanga ni don hi ka ti ta ringota tlailama chuan roi te the in mitin mai chu an hlim mel kher mai kepo hannui lui ve bok mai la chungril ro arit luk thung ai no up renga bolhlo aboma kan khung nok ang mai hian ka hnok nuai mai ni mase hi ka she thara kalo chak zia le kalo in thunun thei zia ka sha pathia min puina lew ka ti lo thei lo Jordan a mel po kala hmu chiang manglo ka pe helani ber jok tlailama chuan ma filetinen bungbel te chu kan silpuya ka ti ven phal lo na chungin ka ti lui ta tho zanlama hole tur kan ni wangin karil ru a man mo ru viau bok riak turin min phut viau na in riak thei ka ni lo kanu tlo ngai tho te chu soin chuan lam fasha te ka siam ta ka chuan min phut lui ta bik lo anin lama chuan min tama wangin ma filinen kan ina lutin kepo kein boy fai soka ramai chu du ut mai la kapi le kapuin min nga khotlai to wangin ho chu ka tum tlang ta tho ken thak fel ka chhuak chu daru ka lo ri der to ma fili ka ko chu alawom tamya lawa a ho zu yang ti ru in chu thleng se ya chuan ka thu wangwanga lunga ron leng veng mai ngai ngam taka zantin kamutna kapi le kapu kanu te thazar hnuaya eng hil nei lo vei em po nei lawa ka omlai kha ka ngai wong mai chung ko kima cho kan ei holai te engkim chuan kalung min len tak zet ni chuta kongkhar chu ron ri rak raka kami hmu chuan min van ti ding chiang tak engi hetai ron ti lung oi lo zet chuan ka lo ti a kongkhar chu kal zui mak tingei ron kal oki hniam lekleka ron ti chuan alung oi lo ti ka sha ngati mo karung kal thei lo mi kalo ti let wata a soi chane ro shelo ka ni lo ina don lawem ni aron ti chuan ka tha kalo ti mak thu thlenga chuan ron thu zoi nok mai chokro inu puin she oma lo ti lu tukang ka ti chuan anui haka anui zat wangi ro ni lo ti ka sha kabula hetia omreng te chuan minrin helve kang ti ka hlau zek mai hi du thlanna ni hi ilom to em ka du dan aya I du dan ka ngai poi mo jok wanga ni hi mit meng sen ram hian mi ron ena he mit meng hi tor har ka ti shin hetai tin sha chuan ngai lo laman nga yang ti ka hlawa tia thodang soi phet ka tum chuan a then rim zwa sawi moti torani min mel room al khop mai abula chuan tho in chung lam chu ka en tarenga katan chuan arsi ang mai hi ni moi taka eng tho si kadam chunga ka ban phak ngai lo tur zoite chuan ka ti a angoi wangwanga min chang mai lo I hlimna turani chuan engpo ti la ma se bia pa chu nei ri lo la aron ti chuan kanui haka ka thik don lu tuka ka hnek du hialang aron ti chuan kanui ti zawal so ano panchiat na lai hi aron lang le chin keini yang te chu tuin nge momin du veng le ka ti chuan keman rangze thian aron ti a chang lawin ka ngoi ta de reivak lo kan thut ngoi reng nu chuan kapui mi rong kawa aruk thei angberina chuak ruzal zala keini po ka omna hmun ngai panin kan hole ta ti chuan hun chu kal zela kum hiala lo veita kanu poron chuak to in
kan kholama kan in chu kan shala kaputen an in hmun min sa thlakin tlomte in kan leya aizola chuan nun thara bultan turin kan omta ni Jordan a po chuan fanu du om taka nei to a fanu pian ni kha ni a thom hnu lei chau chunga kawa pek ni kha kapuma uluk zathiana pa chuan min lo ena kamitui tla ringot ani kha kawamwal phote tak em lim se ti chu ka du thu sam berani atana ka in pum pek no chu thlon lo se ka du a kamitui tam tak luan dal na te khan ra chwa thatak nei se ka du ni a fanu pian ni kha ka hmu nun berani ta tuna chuan kum hni don kanin hmutalo ngai to kirchang chuan in chhir lek lek tum ka nei thina ka thutluk na khalo so sonin kha ai khan lo tlom de wila mual pho huamin lo tlan bo pui de ta zokila ti chang chu ka nei ve chin mase pathian ka hlo ema wangle miril ru ka ti na da wanga ka tor le tur kha ka twar zo thei kher lo mai thei ni ka hun ton te chu ngai to let maila a tha e ke chu kadam le mayang tia ka in hnem na le ka be se na te khan min te chaka tuna chuan atana ka lekha buzia chu shalkal beralo ni ta ngai zong kala nei mya lawa min be sei tu te po om ve thin ma se ka thin lung pek mai ka har sa to wangin tu la ka ma be sei omin ko om ngai lo nula senior tia min fiam na te chuan min ti she om ngai lem lo bok pangpar dor ka nu chuan nein kan nu fa chuan kan boy ve thin hle a ti chuan boy reng rengin kan hun kan hmang chho zela kum sang ni som ni lo ni meu chuan kum som thum ka pel duai mai ka pian cham lom turin ma felite nu fa pon ron zin pheya ke po kan dora tanga ka ho chu kek dora chuan no pang ho lo ma ti in kek lei tur chuan kaluta atui mel ber tura ka ngai chu enin ka han thlang chhuaka poisa te pizawa kalmai ka tum chu kong khara lo ding reng ka hmu chuan ka wa han ding chiang tak ani po chuan min lo en renga engma soilo chuan kanin en wang mai chuta meichia no pangkai chunga ron lut ve in min ron hmu chuan oho tlang te khai ni em aron ti hluaya kain thing har zui wat Nancy khani indamo in hmu kha hle mai ka lo ti a dame ilo zin du silawa ti in limhmel pusang chuan min ron pana oi i upatel te lai mel thatel telani hi nula rengro pasal nei ve du mya su ti in min fiam zuya annu pa chuan an vain me chiang tak bevela I thianu zokania ti in Jordan chu han hok zawa kalau nui hak soitur ka shelo alo ti ringota annu nen chuan in enin kan nui hak ringot zanrarun e ve tur ti chuan ka soma chhana mu male ro min pelo dora tanga ka chuak chu ka han le hoi zawa kan mit le mita in tong chiang kher mai nui sakin ka kalsan theita ka scooty tlan pa chuan ka ngai to zui neu newa a mel chu por deuh chapa ain zua buk em le ngal engpo ni se ka hmu chu ka hlim tak zetani fadangan la nei mi alawani ti te ka she thar le a ma se rin thu mai manga be se na in siam kha ka pe to lo hlim le phur tak chuan kanin lam chu ka panta a katani lo chunga thla har ka ti em ka hmangai le atana thaber du saka ka tongtrai fo thin kha tuna chuan chung ko hlim tak nein nun pa ngai taka nei to ti ka shat na chuan lom takin hmalam ka pan na kunga min puyani ka hmangai na khan ma sial ngai lawa ka thil tia khan ka in chhir ta mya lo bok kha in do na mwala khan ka tloma ma se mi chak lo ka ni ti na I ro ni lo ka chak tok wanga tlom ngam mai zok ka ni ani chu katan arsi ang ka ti thin kha pastor fa pa nei chun anduat mani a hum swala dai ve zo ti mai lo chu a thalor lak ke zuzwar fanu khotlang in min en santan chuan asang mani ma se reilo te tal ka hmangai na kha handong ve se ka ngai thin zia te atan engkim ka huam zia te kha hun om se ti puitlina ka engkim hlan kha ka du ve thin swang to na tam tak min nei tira min tina a min ti chap fo tu he hmangai na he atlom ema puitlin thei ni to lo ma se shingnun pya rama dal ti in kala be se fan thawani